Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlimin MCU-a ka hawl hi Pathian ropui nan ka hawng e. Kan tan nghal mai ngah lo lut tur kha rawn lut zel ula kan programme kha kan en chuan Technical report Upa Lalnunchama Treasurer M Suaka Hall Hall hlanna tawngtaina Upa Laltluanga chumi zawhah chuan M Suaka thlah te atanga thusawi turin mi pakhat minute sawm tih a ni a, Pu Dorema hi a nih turah kan ngai a. Tin, hemi zawh hian hei kan upa min Upa Zokunga hian eng emaw tlem azawng han sawi ve duh a ni pawh hi minute sawm vel emaw hun kan pe ve ang a, ni hian hun a rawn hmang a. Chumi zawh chuan lawmthu sawina Kohhran ziaktu hnen atangin kan ngaithlang a, tichuan malsawmna te kan sawi zawhah kan ṭin ang a, thingpui te kan inho dawn a ni. Hei vawiinah hian hetiang hun ṭha tak mai kan chang thei hi a lawmawm em em a ni. Unaute vawiinah hian Kohhran thil neih Emsuaka Hall hawn leh hlanna hun kan hman lai hian Kohhran hoin Pathian malsawmna kan dawn nasat zia i hre reng ang u. Pathian chibai i buk ang u. Aw Lalpa ropuina te, thil tih theihna te, chawimawina te, hnehna te, Lalna te hi i ta a ni a, lei leh vana awm zawng zawng hi i ta a ni si a. Aw Lalpa, ram chu i ta a ni a, mi zawng zawnga chungnung ber i ni. Hausakna leh chawimawina te chu i hnena mi a ni a, engkim chungah thu i nei a, tin thil tih theihna leh chakna i hnenah a awm a. I kutah hian mi zawng zawng tih ropuina leh Chakna pek theihna chu a awm. Chutichuan kan Pathian lawmthu kan hrilh chia, i hming kan fak e. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian, i kohhran ho ten i malsawmna kan dawng a, i mite Kan inpawl hona tur, i hming chawimawina tur leh i ropuina turin Emsuaka Hall nang inbuatsaih theiin min siam a, hemi atana kan mamawh zawng zawng nangin min pe a, tunah hian a hawnna hun te kan lo nei thei ta a, i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Lalpa kan Pathian, he hall puala a hawnna huna kan hun hman zawng zawng te hi i ropuina tur ni se, Nang kan hnen a awm la, i khawngaih malsawmna i kohhran ho ten kan chan a kan van neih zia in hre reng a, he hunah hian hlim taka hun kan hman theih nan Thlarau Thianghlimin min awmpui la, min kaihruai ang che. Kan tih tur zawng zawng hi ropuina tur lo ni rawh se. Lal Isua hmingin kan dil a che. Amen. Le, tunah chuan Technical report te kan ngaithlang em hei hall kan sak chungchang a Kohhran ho te kan insenso dan leh kan hmalak dan tlangpui te sawi turin Upa Lalnunchama Msuaka Hall Treasurer i lo sawm ang u. Keimah lamah engemaw taksa lama harsatna tlem ka neih lai tak ania ka lo ka khuh vak ang tih te ka lau khawp a e. Min lo hrethiam dawn nia eng emaw lo thleng a nih pawhin hei report pek hmain thupha chawina tur lam kan sawi hmasa ang a. Sawlaia flex printing ah sawn Jubilee Hall e khulaia tuna helaia kan hall sakna e kan building neih hmasak bera kha I tlema kum upa lam deuh chin ina kan hriat chauh kha a ni tawh na a, flex printing ah sawn an inneih Silver Jubilee hriat reng nana sak angin a lo inziak palh a, chu chu Pu Suaka chhung lo kal te vawinia thupha kan han sawi a tihsual palh a ni a, Kristian anga a lal zel kum 25 na chumi Jubilee lawmna zawk chumi puala hall kha sak a ni tih a kha ti hianin han sawi lan a ngai a, chungte chu kan han sawi hmasa ni sela. Hei technical report tih a nia, a technical pha vak lo ang tih chu hlauhawm khawp mai a, e ka keimah ber hi ka dam loh tlat avangin kar hmasa lamah te ka zin bo daih a, e chutiang te ni avang chuan ka haw ka dam lo va, e ka inbuatsaih dan hi chiang nial lo ka ti khawp mai a, duhthusam lo khawp mai a chuvangin vawinia hian thupha te pawh kan sawi lawk deuh a ni. Ka thiam ang tawk a rangin kan pe deuh zar zar mai ang a. Durtlang khua leh Durtlang Kohhran dintu kan Lal Pu Em Suaka hming chawi a sak. Hemi kan Durtlang Kohhran Hall hi kum 2012 atanga sak tan angin a sawi thei ang a. Tichuan, hemi hmaa building lo awm tawh a pawh kha Pu Suaka hming chawi thovin i Pu Em Suaka Hall tih khanin kan lo dah tawh tho va. Chumi hma leh ah chuan nichina kan han sawi tak Jubilee Hall a kha a lo ding tawh thin a ni a. Tichuan, Hall 2012 atanga sak tan kan han tihna chhan taka hi I 2012 ah hian a building awmsa thiah te, a hmun laih te khatiang kha 2012 a tih tan a nih vang a ni a. I hmalak tan tak tak erawh hi chu a building han sak chho erawh hi chu 2013 chho kha a ni tih kha kan sawi a. Tichuan. A lungphum hi May ni 19 2001 ah khan Doctor Zokhuman a phum a ni. Chu chu building hmasa kan thiah tak a mi kha a ni a. Tichuan khami lungphum kha kan ring ta zel a ni a. Tichuan Kohhran hianin 2020 budget ah khanin hall pual hianin cheng nuai 30 a dah a. Chu chu bul tanna tak tak anga ngaih theih a ni a, amaherawhchu khati zat kha dah mah sela i hma nasa tak a la lak hleih theih lo va, a hmun hi khawl hmanga excavator kan han tih ang te a kan han laih tan a kha February ni 20 2012 kha a ni a, tichuan hall sakna tur hi a hmun hma hi buatsaih ve deuh te a lo ngai a, leivung te pawh kha buaipui tham tak kha a ni a, leivung han buaipui chhung pawh kha rei khawp mai a, i hnatlang kan han neih te pawh i August thla dawrah te khanin a ni a, leivung thiana hnatlang hi vawi 11 lai koh a ni a, hnatlan ni hmasa ber hi ni 27 August-ah 2012 a ni a. Tichuan, hemi hall a design te drawings te siam tur hian i architect ten han dawr kual a kan hotu ten chutah chuan chung zingah chuan Pu Frederick Malsawmzuala i Doctor Si Biakmawi fapa kan kohhran mi leh sa ni reng thin tho helaiah tun hnu thleng pawha a neitu chan chang thei ngei a kha kan han be rem ta a, a ni zarah hall tha tak mai kan nei thei ta a ni ber mai a. A ni hi kum a a hall mal vilah chuan kan hall hi a vil rei ber pawl a nih ka ring a, 2012 vel atang khan 2023 ah pawh Puma Zual engtin nge kan la ti reng a ni. Chu chu i amah pawh hian record a break mai awm mang e helaiah hian te kan ti a, i engpawh ni sela a ni hi kan ti buai a, tina design bakah Thil dangah kan ko peng viau mai a, chung chu kan tihbuai dan te pawh kha han sawi ta ila, midang chu ni se khatiang khan kan ti buai vak ngam lo mai awm e. Tin, kan sawi belh duh chu A designer hianin a thiam khawp mai a, mawi em em mai a, a nihna takah chuan helai kawt atang hianin a luh chhohna tur hi i staircase mawi tak mai feet 19 vel zet a hlai kual nalh em em a, biakin kawt atanga helai lut chho tur hi nia biakin chei tur tak pawh a ni a, chu chu vawiin thleng hianin kei chuan ka la ui reng a ni. I chu lo pawh thil dang tam tak sawi tur a awm ang a. A design ang thlap a kan han sak tak loh a nih avang hianin a mawina chungchangah chuanin a tira design hi chu i kan phak lo deuh mai awm ang e kan ti a, amaherawhchu i daihzai leh zual kan lo duh bawk si avangin a design ang diak diak lo deuhin tiang hianin kan kal a ni tih te pawh kha sawi ta ila I sawi zauh belhna kan nei hlek a nih chu. Tichuan, Sanglei 13 ah Kohhran budget ah hall pual hian cheng nuaih za an han dah chho va. Tichuan, contractor ah Pu HT Sanga, Mizo pa Chief Engineer ngat kha kan ruai a. Tichuanin, anni hianin inremna te kan siampui a. I November ni 30, 2013 thleng an thawk a, amaherawhchu hetiang anga lian building lian hian lo la khawih ngai vak lo te pawh ni maithei a in withdraw ta a, i chu chu i contractor i firm hmingpu khatiang ang kan han rawih awm chhun kha ni ta a, a bak chu tihian kohhranin thei ang angin kan kalpui chho ta a ni. Tichuan hall kan sakah hianin A enkawla vil vangtu tur work supervisor kan inruat thin a, chungte chu Pu Ar Thanliana te, Reverend Lalhnuna te, Pu Ke Vanlalkima te, Pu Saitawna te an ni a. I anni hian thahnem ngai takin kan hall an vil vang thin a, vanduaithlak takin Pu Ar Thanliana hian min awm loh san tawh a ni. Tichuan, i hall enkawl tur hianin a tir deuh phat 2013 a Emsuaka hall puala hma kan han lak tak tak khanin building committee a chairman tur hian midang hi an awm tak tak thei lo va, upa ke chhawn thuam a, a ni chho deuh ta ngar ngar mai a, ani hianin kan hall hi champion pui a ni ber mai awm e. Chutiang chu Upa Ke Chhawn Thuama kha kan Building Committee Chairman ni rei ber ni chho ngar ngar kha a ni a, Hall kan sak chhung zawng hi chuanin a Chairman a, Upa Tluanga nen an inthlawp a tih ang khan kan kal chho va ni. Tichuan, November ni kua 2014 ah kan ground floor garage khu hman theih tan a ni a, kan garage zau zawng hi feet 76 leh feet 90 vel ti tawh mai ila, a square feet zawngin 6875 lai a ni a, i motor hi i uluk deuh hlek a han rem chuan 80 vel a rem thei a ni. Mawi tawk takin kan rem hnem thei viau va, Synod inkhawmpuiah phei kha chuanin insi em emin an han rem a, 90 vel lai kha kan beng thei a ni, an thiam khawp mai a remtuten. Tichuanin garage hnuaiah khuan basement a awm a, chawkidar quarters tha ve pangngai tak kha kan nei bawk a ni. Tin, First floor ah hian Sunday School Hall pahnih te, choka te, Councellor room kan tih tak mai a tirah chuan Archive Hall ve tura kan tih te chung te a awm a, tin Kohhran hmeichhe room te a awm bawk a. Tichuan second floor kan hnuai leh ah khuan Committee room pahnih, Office leh KTP room te a awm bawk a. Tihian kan awmna lai third floor hi Helai auditorium a main hall awmna taka hi a lo ni ta a, tichuanin i Sunday School Hall te khu a len zawng te pawhin sawi ve hrim hrim ila tha awm e, vai vai chuanin ka sawi lo mai anga a tlangpui chauh. Sunday School Hall pahnih kan neih khu feet 32 leh feet 34, 35 chutiang ang vel square feet 1107 vela zau a lian a ni a, chu chu a lian zawk a, pakhat zawk te hret a, a tiat lo hret a, chutiang chu kan nei a. Tin, Councillor room atana kan hman tak Archive Hall tura kan han tih a khu square feet 460 feet 20 feet 23 vel chutiang chu a ni a. Tin, kan committee room khu feet 33 bial vel, feet 33 leh 34 chutiang vel chu a ni a. I Kohhran committee room pui ber a khu chuan common committee room, committee room number two kan tih mai a khu feet 25, feet 34 bial chutiang vel chu a ni bawk a. Tin, Kohhran office Feet 15, feet 14 bial kan sa bawk a. Chutiang chuan i khatiang hrang hrang kha kan nei a, kan hmang tangkai viau va. Kan auditorium hi i tuna mi ang tak hi la ni phak tura han ngai ila i a hall a len zawnga hi feet 68, feet 66 Chutiang ang bial chu a ni a, tin a hall pumpuia structure hi a volume a hi hei Upa Sangtea leh Upa Liansanga ten an han chhut a, cubic cubic feet zawngin 70 41 42 ang vel a niang chu, 70 42 vel tiang a sawi theih tur hall structure kha a volume kha a ni a. Tichuan hall sakna atan hian loan kan lak zat pawisa lam hi rin aiin chhui fuh a har ang reng viau mai a, 2014 atang khanin Emsuaka hall pual hianin account te kan siam thar a, i a hrang deuh hlakin a kal ve a, a hma khanin Kohhranin a lo enkawl a, khatia tih chho a nih vang khan i han sawi kim loh deuh pawh ka nei thei mai thei a, marawhchu a dik tawk thawkhat ve viau turah te chuanin a ngaih theih tho bawk a, a chiah chiah lo a nih pawhin chung chu tlangpui kan pe leh ang a. Hall sakna atana loan lak zat hi cheng nuai 377 Singhnih sangkhat 721 a ni a. Tin, Kohhran hnuaia fellowship hrang hrang atang te leh Pu Em Suaka tu leh fate atangin hall sakna atan sum thahnem tak an rawn thawh khawm a, chungte chu lawmawm hle a, kan sawi lang ang a. Durtlang Kohhran hmeichhia atangin nuai khat 2000, KTP Durtlang Branch atangin cheng nuai 60. Durtlang Kohhran Pavalai Pawl atangin nuai hnih 2000. Pu Em Suakatu leh fate atangin cheng nuai hnih. A vaiin nuai 21 4,000 i kan dawng a ni. Chu chu dik lo palh a lo awm chuan nakinah pawh kan inhrilh leh dawn nia, hei hi a dik thei ang ber nia ka hriat. Ka rawn lak a ni a. Hall pualin February 2014 atangin thawhlawm ip, building ip, kan siam a, thawhlawm a lo lut a. Tichuanin thawhlawm ip atang hian nuai 73 6 860 hmuh a ni a. Kohhran miten vawiin thlengin thahnem ngai takin building ipain an la thawh reng a, hemi hi rawn lak chin bik erawh chu ka nei a ni. Tin, hall atana sum sen zat hi 2012 atangin 2023 September thla thleng khan kan sen so tawh hi cheng nuai 727 8,391 a ni a, khang te kha ka thei ang tawk a i hall report kan rawn buatsaih ve a ni a, eng emaw dik hlel leh fel tawk lo lai a awm palh a nih pawhin i min lo hriatthiam kan dil a, kha zawnga kha report ka pek theih a ni e, ka lawm e. A lawmawm hle mai, Kohhran hote kan tantlanna leh kan hmalakna Pathianin mal a sawm a, leh tunah chuan kan hall te lana tawngtaina hun hmang turin Upa Laltluanga lo sawm ang u. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu, Kohhran ho min hruaina zawng zawng te kan ngaihtuahin i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Kum za hma lam kal tawhah khan i mi rinawm Pu Msuaka Durtlang lalin Kohhran leh khua helai hmunah hian a lo dinnaah hian a ropui kan tia i hruaina kha i hnenah kan lawm a, lawmthu kan sawi a ni. Tukinah hian ama hming chawi ngei a. Hall kan sak kan han hawng thei hi kan lawm a ni. Lawmthu kan sawi a, he hall ropui leh tha tak mai hi i kutah kan hlan a. Khuarel chhiatna awm thei lakah te humhimin vawng tlat ang che. Nangmah fakna leh chawimawi nan te I mite chau leh chak lo ten nangmah chakna leh malsawmna an lo dawn zel theihna turin nangin ti thianghlim la, i hnenah i hming ropuina turin kan Lalpa Isua Krista hmingin kan hlan a che. Amen. Leh tunah chuan kan Lal Huem Suaka thla te atangin sawi turin Pu Dorema i lo sawm ang. Hei tukin hi a lawmawm hle mai a, Pu Chairman, Kohhran Committee leh Tukin zinga Kohhran ho lo kal khawm zawng zawng te, Em Suaka chhungte hmingin chibai ka buk che u. Tukinah he hun hmang tura sawmna kan dawng khi kan lawm tak zet zet a, sawmna satliah mai pawh ni lova thusawi turin hun remchang min han siamsak khi a lawmawm kan ti tak zet zet a ni. Kei inhma lo ding hi Si do rema ka ni a, ka pa chu Doctor Challiana a ni a, ka nu chu Lalsangi a ni a, ka nu hi Emsuaka fate zingah a naupang ber dawttu a ni a, chutih rual erawh chuan a dam rei ber leh i thinhnung ber a ni a, kum 2006 ah khan khawvel a lo chhuahsan ve ta a ni. Tukin zingah hian chhungkaw aiawha thusawi tur hian ka intiam lo ang reng khawp mai a, midang han hnawn tur an awm vak lo avangin ka koah a lo tla ta a. Tichuan ka theih ang tawkin kan sawi dawn a, ka induh thawh khawp mai a. Kan hriat angin Durtlang khua din turin Pu Suakan hma a lak chhoh dan te, a chanchin te kan ngaithla tawh thin a keini chuan i vawinia hian khang ang a din kawngah khua a din chauh a ni lova Kohhran a din a, Zirna in sikul a din bawk a, tin, a khua chengte an intodelhna turin thlai leh thei chin dan amah pawhin a zir a, chung chu a khua leh tuite a zirtir a. Tin, kan hriat leh zel danah phei chuan a feh chhuak tur te pawh tawngtai a thlah te an lo hawng te pawh lo hmuah chang te an nei a, tin chhuna hnathawk a chhuak te an chhuah hlana an in leh lo an compound te an hungna tha lo te pawh lo thawmsak te an nei a, chutiang chuan thalai Hna a kal lo, a bik takin tlangval ang te phei chu i an theih loh chhan te an hre hram hram thin a ni tih te kha kan hriat dan a ni a, khang chanchin te kan han ngaihtuah khan vawinia hian heng ang lampanga te hi kan hriat zui zel atan pawh a pawimawhin kan hria a, chutih rual erawh chuan A chanchin hrechiang sawi sawi thintu tam tak kha mual an lo hliam ta a. Keinin a kan hriat ve theih ah chuan Pi Chhuani te, Pi Biaki te, Nu Thawmi te eng emaw hun remchangah chhiatni thatni ah titi na an sawi an sawi thin a, ngaihnawm takin an sawi thiam a, khangte kha vawinia an lo awm ta lo a. An ngaihawm hle mai. Tin, Pu Suaka chanchin hi zau zawkin phochhuahna hi a lo awm lo rei khawp mai a. A hmasa pawlah chuan Reverend Zothansanga. Tuna Electric Veng Pastor ta hian ATC ah a zir laiin Durtlang Lal em Suaka tih an magazine ah an souvenir a ziak a, kha kha ual au deuha Kohhran hovin kan hriatna tur atana hmalakna hmasa niin a lang a. Chumi zawh chuan sangkhat zakua sawmkua leh panga ah khan Khawvel Sunday School nia Pu Em Suaka chanchin hi Presbyterian Kohhran ho zawng zawngin kan han zir ta a, khang atang khan a lo darh zau ta a. Tah chuan Pu Si Vanlallawma ten kum za chhunga Mizo hnam puipa te tih Centenary lehkhabu chhuah Gospel Centenary lehkhabu chhuah zingah an rawn ziak tel a. Tin, Pu Bi Lalthangliana'n Zoram Encyclopedia tihah Pu Suaka chanchin tawi a rawn ziak tel bawk a. Tin, Upa Zokunga hian he Upa Zokunga hi Pu Suaka chanchin theh lar tu hman pawimawh em em mai a lo ni a. Sikula an sikula Durtlang Primary School Government School one-ah Centenary an hmanah khan magazine-ah Man of the Millennium em suaka tiin a lo ziak a. Tin chu bakah chuan Pu Lalhruaitluanga Mission Veng thlangin Zoram Varṭian tih lehkhabu ṭha deuh mai a ziah khan Pu Suaka chanchin chiang takin a rawn ziak bawk a. Tin, keini a thlah te ho pawhin lehkhabu booklet te kan han chhuah ve a, Centenary, Gospel Centenary kum khan bute pakhat kan chhuah a, chumi denchhen chuan Durtlang Hospital compound ah khian Pu Suaka ram pek chhinchhiahna tur lung kan phun a, chumi tum chuan a bu dang pakhat kan chhuah leh a. Chutiang chuan chhungkua pawhin a chanchin hi midangte hriat atana han tarlan hi kan duh a, tunah hian mi hrang hrang chanchin ziak te la khawmin a bu lian zawk a suah kan tum a, press ah tunah hian kan dah mek a ni a, kuminah hian peih hman ngei kan tum a, chung chu kan hmalak dan a ni. Tin, Pu Suaka hian fa pakua a hring a, chung a fate zawng zawng chu mual an liam zo ta a, Tunah hian a tu te pawh hi eng emaw zat chu dam kan la awm a, 12 a ni. He 12 zet kan la dam a, chung zingah chuan Pu Chawngura fanu Pi Heleni thingsul thliah tukin a henah lo kalin ka hria a, khawngaihna thut hmunah ding turin kan sawm teh ang. Aw, ani hi thingsul thliah atangin He program hmang tur hian a lo kal a ni. Tin, ka nu Sangtei hian a fahrin sawm zingah vawiinah hian paruk kan la dam a, amaherawh chu a kal thei awm chhuna chu keimah chauh hi ka ni a. Tin, nukhum tiri A fate zinga naupang ber fate hi panga an la dam a, i eng emaw zat lo kal an awm a, khawngaihin an thut hmun atang khan ding turin khan sawm teh ang. Aw, pathum Pithan Liri Pu Lalthanga leh Pithan Thuami te an lo kal a ni, a lawmawm khawp mai. Khang kha an tute kan ni a, An tuchhuan te thuchhuan tuchhuan khatna leh hnih thumna lihna thlengin tunah hian eng emaw zat chu Aizawl leh chhehvelah hian kan awm ve tawh a ni. Chutiang dinhmun chu kan nih hmek laiin ama thihna pawh kum 70 zet a lo liam hnuah Durtlang Kohhranin Emsuaka Hall Tha tak mai vawiin nia tiang ang hawng theia kan siam hi a lawmawm kan ti a, Kohhran hmalaknaah hian lawmthu kan sawi a. Pu Suaka thlah te zawng zawng aiawhin lawmthu kan sawi a ni. Tin. Keini Durtlangah kan cheng lova, Durtlang pawn lamah kan awm a, amaherawhchu Durtlang hi rilruin a thlir reng a, malsawmna nasa tak indawng a, heng te hi a ropui kan ti. Aizawl Theological College te hi Berawtlangah dah turin KTP branch hrang hrang te kan hnatlang nuai nuai tawh a, a tawpah engtin tin emaw Durtlangah hian a lo lut leh hlauh mai a. Chutiang bawk chuan Synod Rescue Home pawh sawtah hlim en tlangah building Assam type pathum lai sak zawh tawh hnuin A tawpah a ngaihtuahtuten Durtlangah hian an rawn dah lut leh tlat mai a, hengte hi a mak ang reng khawp mai a, Pu Suaka hma lo lakna hi Pathianin mal a sawm aniang a tih theih turin chutiang chuan a la awm a ni. Tin, amah pawhin Pathian hnena a hlan khua a ni a, chung chu malsawmin a awm a, malsawmna hi a lo luang lut zel a niang a tih theih turin tunah hian hei ka sawi vek seng lo anga Blind School te, Harmon Children Home te, Jericho Khualbuk tih te, SOG, hei Jericho Khualbuk bik a hi Kulikawn lampangina kan a bul kan tan a nia, khutah Umm Tuirial kawngah khuan Pu Lalhmachuana khan e a duh a a remchan chen chen ka ram hi he khualbuk tanin ka phal e a ti a, chutah chuan hmun kan buatsaih a, amaherawh chu hun a lo kal zel a, Durtlangah lo lut leh ta daih mai a, khatiang te kha a ni. Tin, Hindi zirna te, SOG hmunpui te a lo ni a, tiang chuan College te thleng thlengin a lo awm ta a, heng zawng zawng ngaihtuah hian Pathianin mal a sawm a, a Durtlang khua pawh hi mal a sawm a ni awm mang e aw tih ngaihtuah theiin a awm a ni. Keini ho hian ka sawi tawh ang khan pawn lam atangin kan lo thlir thin cheu a, kan eng to cheu a, in chanchin leh awmdan hi kan ngaisang a, kan duhsak tak zet cheu a ni tih hi vawiinniah hian ka sawi duh a. Chung ang kawngah chuan nichina kan han sawi tak Pu Suaka te nupa Pi Veli nen thahnem ngai taka I hma an lo lakna te kha vawiin thlengin malsawmin a awmin ka hria a, hetiang ang hall nuam leh ropui tak mai ni Aizawl atang te pawh hian kan la rawn hmang zel duh ang tih ka ring a, hun pawimawhah tiang ang hun tha kan neih theih avangin a lawmawm a, chumi hming ngah chuan Pu Suaka hming in lo la hmang zel te hi Keini chhungkaw tan chuan a lawmawmin a ropui tak zet a ni tih hi kan sawi duh a ni e, ka lawm e. Khawngaihin Pu Suaka tu leh fa thla te rawn kal zawng kha in ding teng u. A lawmawm e. Vawiinah Kohhran hoten e kan sawmna chu min ngai pawimawh a, in rawn kal a, Kohhran ho aiawh in lawmthu kan sawi a ni. Le hei kan programme a inziak a ni chiah tawh lo a, Upa Zokunga kan senior hianin tlem azawng eng emaw han sawi ve tul tih tlat mai a nei ve a, chuvang chuanin ani hi hun i pei la lo sawm lawk ang u. Hei, Pu Dorama te pafa in tukin zingah Electric Pastor Quarter a ka awm min rawn lam a, an zarah ka lo kal thleng a. Chuan ka rilruin thu han sawi ve duhna chu ka nei viau na a, Ka inthlahrunga programme-ah a a duh apiang tih pawh inziak si lo va, mahse kan lo thleng a, nichina report petuin a thupha chawina taka kha Pu Suaka Hall hi Pu Suaka te nupa Pu Suaka leh. Pi Veli inneih Silver Jubilee avanga sak a ni tih a number one ah lo intar kulh mai a, hei hei chu dawt kan ti nghal bawrh bawrh a, chu chuan han sawi ve chah na kha ka rilruah duhna min nawr nasa a, tichuan a hawnna tur a hnuaia ribbon Chehchah tur an han tih kha a ni ngang hian kan hre lo leh pek a, helai zawkah hian tih ni se kan ti a, tikhan kan tin leh nawk nawk a, an han sawn leh a, tichuan zah theih lo kan chhuah zel a, Pastor local chairman tu hnenah Hei, chutiang a nia, thusawina min pe ve thei em kan tia, min han pe ka lawm khawp mai. Tichuan, sawi tur ka ngah leh lutuk a, a sawi dan tur pawh ka thiam lo. Amaherawh chu nichina kan dawn tawh nel nual atang khan sawi leh ngai kan tih zual deuh deuh kan sawi mawlh mawlh mai ange. Pu Suaka Jubilee Hall lo din chan dan bul chu Lamualah khuan Sap ram lal ber a lal kum 25 na Jubilee ropui taka lawm a ni a, chumi an lawm Naah chuan Durtlang YLA hotute Doctor Thanglura te ho vin kan Lal Pu Suaka pawh Durtlangah kum 25 lal tawh Silver Jubilee a lawm thei tiin Silver Jubilee lawm an rel a, an han nawr vel a. Tichuan, 1937 ah Silver Jubilee aw Pu Suaka Durtlanga a lal Silver Jubilee lawmna an nei a, chumi an lawm chuan Pu Suaka te lal in atangin an nupa in an rawn zawn a, An hmaah hian Melriat ho ka la ti mai a, Selesih ho pawn dum sinin khual lam an rawn lam a, tichuan darbu remin chu chuan naupang te kha kan ni a, chu an tia kan tlan chho a, biakin kawng hmar lamah hian an lo lam kha kan lo en a. Tichuan, an han lam, kan han en baka chu ka la te bawk a, sawi zawm tur pawh ka hre lo. Tichuan an khual lam na zar te pawh chu a ni ang, kan naupan lai kan infiamna ah khual lam kan han zir a, A, chutah te chuan eh Pu Suaka khual lam kan han zir na a kan sawi thui lo mai nge. Tichuan Pu Suaka hall sak lo pian dana chu 37 a Pu Suaka Jubilee an han lawmna pawisa bang kha cheng 91 Durtlang YLA kutah a awm a. Tichuan, Pu Mena te nupa Aizawl atangin an lo chho va, YLA inkhawmah cheng 91 kha Pu Mena te nupa in cheng 100 in an han ti pum a. YLA chuan Engtin nge hei kan hman ang tih an han ngaihtuah a, Aa, Pu Suaka Jubilee Hall a hriat reng nan in i sa ang an han ti a, tichuan YLA in cheng 100, Pu Suaka'n cheng 100, Kohhranin 400 tin hnatlangin Hall hi 1939 ah. an lo sa ta a. Tichuan, Pu Suaka Hall, 1939 sak chu Kohhran leh khawtlangin an hmang tangkai em em reng a, a sawi tur a tam lutuk a, ka kai tawi thiam lo ang reng a. Tichuan, hei Pu Suaka Hall khatianga a lo pian chu Silver Jubilee Hall a lal chan kha 1908 a ni a, 1907 tia sawi hi chu hriat sual palh a ni a. Pu Suaka hian veng hluian awm laiin January, oh, December ni 20 ah Kohhranah a hming a pe a. An chhungkua a hming pe hnuhnung ber a ni. Tichuan, December ni 26, 1907 ah Pu Suaka te chhungkua leh Pu Dova Durtlanga chhohpui Chaltlang atangin Durtlang Kohhran Upa hmasa Pu Dova te chhungkua in baptisma an chang rual a. Pu Dova te chhungkua ah chuan Pu Dova, a nupui Pi Buti, an fanu Sangkhumi, Chaltlang tichuan Chaltlang Kohhranin an foundation an Kohhran din tanna ah 1907 December ni 26 an hmang. Chuvangin Durtlangah 1907 ah khua la ding lo tih a chiang khawp mai. Tichuan han sawi awm hi a tam lutuk a, nichina an han sawi zuk Durtlang khuaah hian Pu Suaka thlan, Pu Sandia leh Pi Pu Niara nupui thlan inkarah Pu Suaka thlan kha a hmingin a han inphun a, an nupa thlan. Chutah an bel te kha a lo khawk thla a, a ram khawp tawh mai a, ngaihsak leh i kha an hlawh lo ang reng khawp tawh a. Chutianga Pu Suaka leh Durtlang khua a reh hle tawh hian Nichinan sawi zawk kha kan thual leh lawk dawn a ni. Zothansanga hian ATC-a Pathian thu zuk zira an seminar semester lo chawl chuan Tunin chawlh chhung hian in kohhran dintu chanchin rawn ziak rawh u an ti a, tu chanchin nge kan ziang ka pa a ti a, aw pu chhuak a ni mai lo ka ti a, kan pa fa in sawtah eh Pu Ngura te an ina luah thei lova bawk te ang reng an chakah khan kan phei a, Pu Suaka chanchin kan han zawt a. A, a then hual a ten an la thla tawh a te tia tikhan a bul kan chan a, kan theih ang angin eh mi kan interview a, kan pa fa in chu chu Theological College ah sang an han theh luh khan an nin e a va bengvar thlak em tiin a theh luh ang ang ni lovin an annual magazine ah Durtlang Lalpu Suaka chanchin tih an chhuah a, kha kha a lar tanna a lo ni a. Chutiang zel chuan nichina Khawvel Sunday School ni han tih kha kan thuah leh zuk ang a. Synod Sunday School Committee member ka nih ve laiin Nakum khawvel Sunday School ni ah tu chanchin nge kan zir ang an han ti a, kei khan zing thut pek a, ah nakum chu Gospel Centenary a ni dawn a, Durtlang Lal Pu Suaka chanchin i zir ang u kan ti a, ah Pu Suaka leh a chanchin an hre lo a, a thlah te chuti kha chuan chanchin sawi tur awm em an ti a. Khatia kan buai kan buai lai khan Upa Si Sangzuala lo ding a, Nakum Gospel Centenary ah chuan William Williams i zir ang u a rawn ti a, William Williams kan zir ta a. A kum leh kan han thu leh a, tu chanchin nge kan zir ang an han ti a. Rawtna lut lova, ka sawi nawn ngam tawh si lova, member pakhat khan nikuma kan rawt kan tih tak lova kha an ti a, Pu Sawman, Upa Zokungan han sawi leh sela an ti dak dak a, kan sawi leh a, khawvel Sunday School nia Pu Suaka chanchin kan zir a ni tih te kha kan sawi mai mai ang e. Tichuan a phelh pheng phungin ka sawi lo thei lo va, Pu Suaka Hall an han sak kha a dung fit 40, a vang fit 20. Pu Thanghrima kha mistiri a ni a, Zahaia pa Pu Chala kha helper a ni a, khatia an han sak khan a chung awih dan te eng eng emaw khan rangva in pian awp duai lo a pian fel a ni an ti an chhuang hle a. Tichuan Doctor Thanglura vek khan Kristian tlangau bu ah a Mizorama Hall hmasa ber Pu Suaka Silver Jubilee Hall sak a ni e tiin a chhuah a, a thla ka hre mai ta lo. Chutiang chuan tlangau bu a ka hmuh a ni a. Tichuan tlangau bu a hmuh han sawi leh zel takah chuan August 1912 tlangau bu ah Pu Suaka Lungleia Daruk a nih lai hian Durtlanga lo awm duh nupa in Durtlanga awm Pu Suaka hnenah an dil a, chutah chuan Pu Suaka'n ka nau Durtlang khua chu a pumin Lal Isua kan hlan dan eng eng emaw pawh kan nei, in nupa in inzawm thei dawn em? an ti a, tichuan khami a han tih ah khan Durtlangah thlarau hnathawh la ber sela, Durtlangah Setana hla takah um mang ila, Beram no Kraws leh thisen lar berin sang ber rawh se kan ti tia ziak. August 1912 tlang au bua ka hmuh kha. Pu Suaka chanchin heng kan han ziahna ah te hian kan ziak kai ta nual a, nichina ka sawi ang khan a lungphun lo tla val leh i ah a tual fa ten Pu Suaka lungphun ila tian han rel a, ruai nen a heng lehkhabu te kan buatsaih a. Pu Zokhuma te, Pu Lunglena te, khatianga a han Pu Hlira te a han vir buai ten min lo awm loh san a, kha mi lungphun ni khan Pu Take leh Pu Kuala leh Pu Chalhnuna kan thu a, Pu Suah Durtlang Kohhran zai pawl an zai a, chutiang chuan Pu Suaka chanchin hi Ka lo buaipui hnem ve a, Synod Archive-ah pawh engemaw zat kalin Pu Zokhuma te inah te khatiang khan an lo tih ve tawh thinna te kha hei hun ka sawi rei em ka hre lo, min ngaidam teh u, ka sawi thiam lo, sawi tur a tam lutuk chu chu ni mai teh se ka lawm e. A lawmawm khawp mai. I hei kan secretary lawm thusawi tura kan sawm hmain kei chu kum ina rawn awm chauh ka nia, Pu Suaka chanchin te ka hre vak lo a Durtlang chanchin te pawh. Amaherawh chu thil pakhat han tarlan zawk ka duh a chu kan vai phei unau te Manipur buai atanga chhungkaw pariat lai rawn chho te khan ei a tira an rawn chhoh dawna kan inbiakna velah khan chuan an sawi chu Durtlang Kristian te awmna tura Lalina a buatsaihah khan kal ila kan him ang kan tia kan rawn kal a ni an ti a ni. Chutiang chuan yma hruaitu ten hma an la chhunzawm a, an ni kha heti lai lo thleng hi an ni ta a. Chuvang chuanin kan khaw legacy hi kan vawn nun pawh a tha khawpin ka hria kohhran pawhin. Khawtlang hruaitu hei uaime lam te pawn theihtawp an chhuah a, tin a tu leh fa te pawh he legacy vawng nung zel tur hian khawtlang min fuih tangtu nih zel te pawh a tha awm e. Chu a chhan chu e Durtlang khua hi khawna ran kan ni lo a, awmze neia din mihring kal khawm ina an siam chawp pawh kan ni lo a, awmze neia din kan ni avang hian chu chu kan vawn nun zawh poh leh kan khua hi khaw nuam eh khaw tha kan ni zel dawn ni te pawhin a lang a ni. A chu te chu kan tar lang ve zawk duh a ni. Le tunah chuan eh Upa Vi Thangdai lo kan sawm ang alawm thusawina te rawn nei se tha ngei sawm ang. Kohhran Committee in ruahmanna a lo siam te hlawhtlinna kan han hmu ta a. Pu Emsuaka Hall hawng thei tura hun tha kan han nei ta hi a lawmawm hle mai a, tam tak kan ngaithla tawh a. Pathianin a min hruaina he hall kan sak chhungah hian kan dawng nasa hle a ni. Tichuan tukina lawmthu kan han sawina ah pawh hian a hmasa berah chuan Pathian hnenah lawmthu kan sawi a ni. Chumiah chuan vawiinah hming kan chawi tak Durtlang khuain Lal ropui leh Lal tha tak Puem Suaka khawtlang leh kohhran dintu Pathianin min pe a. Chumi avanga he hall lo ding leh khawtlang leh kohhran pawhin tun dinhmun ding hi kan nih kan inhria a. A hmasa berin Pathianin Lal tha tak min pek avangin lawmthu kan sawi a ni. Tin a dawt lehah chuan he hall sa tura Kohhran Committee in ruahmanna a siam tir atangin kan hotuten ngaihtuahna thui tak neiin rilru leh tha finna te an chakna te sawmkhawmin He hall a lo din theihna tur hian nasa takin an inseng a, chu mirah chu vawiinah kan hmu a ni a. Hma lo hruaia sul lo sutu kan hruaitu hmasa he hall lo din theihna atana tha leh zung lo sengtute chungah lawmthu kan sawi a ni. A dawt lehah chuan Nichin lamah khan kan han ngaithla thuak tawh a, chutianga hall sa tura kan inruahman a, ngaihtuahna te kan han sen hnuah hall lian tak sak tum kan ni a, keimahni ngaihtuahna leh remhriatna mai a tih chi a ni lo tih committee in a hria a, engtin nge niang architect lam hi tia rilru te kan sen chhoh zel laiin He kohhrana lo seilian ngei Pu Frederick Malsawmzuala'n he mawhphurhna hi a la thei anga tiin committee in a ngaihtuah a. Kan beisei ang ngeiin Pu Mazuala kan ti tawh mai anga Pu Mazuala'n neitu chan changin a bul te min han tan sak a, kan beisei ang ngeiin thahnem ngai takin Kawng engkimah min thawhpui a, min thawhsak a, tin kan inrawihna te pawh architect hovina rate an neih pangngai aia tlema tlawmin tiang chuan min han tihsak a, bul min tansak a, AMC lamah te hall sak phalna te a thil tam tak buaipui tur a awm a, chungah pawh chuan keini a committee lam Chu lamah tam tak thasen ngai lovin a niin a tha te, sum leh pai te sengin tiang chuan bul min han tan sak a. Chen lamah pawh kan ngaithla tawh a, hna kan han tan chho va, tawi zawngin sawi zel ila. Ani chunga beiseina kan nei ang ngeiin Tul kan tih leh pawimawh nia kan han hriat leh ruahmanna ah te ngaihtuahna kan han sen thiam loh chin a lo awm apiangin leh kan mamawh apiangin a ni kan ko va, a ni rang takin a lo kal zel a, tiang chuan vawiin ni hi min thlenpui a ni. Khawngaih takin a ni kan Architect Pu Frederick Malsawmzuala hi ding turin kan lo sawm ve teh ang. Aw, ani hi ni e, a chungah Durtlang Kohhran leh he Msuaka Hall Building Committee hi kan lawm tak zet a, lawmthu kan han sawi a ni. Ten ni chinah khan kan han ngaihthlak thuak tawhah chuan kan work supervisor neih thin te an hming te kha kan han lam chhuak tawh a, Puar Thanlian an min awm loh san tawh a, tin Pu Ke Vanlalkima hi kum te lo tam tawh piah lamah natna khirh takin an tlak buak a, kan zinga lo tel hlei thei a ni tawh lo va, tin kan khaw chhunga engineer kan neih pensioner Pu Saitawna te, tin Reverend Lalhnuna te he hall kan sak chhungin committee in a vil reng thei lova hmuna tul ang apianga hnathawk te lo ho khawm turin committee in kan ngena an nin neitu chanchangin thahnem ngai takin he hall enkawl hna hi an thawk a, tun hun hi kan thleng thei a ni a, an chungah kan lawm tak set a ni. Tin, hall committee Kan hriat tak ang khan kan han ding chho va, chumiah chuan Kohhran upa te emaw helai keini ho zingah a hna han thawh kawngah leh ngaihtuahna han chen zui kawngah te keini hriatna ngawtin committee nena hriatna ngawtin a tlin loh thil tam tak a awm a, chungah chuan a hna kal hmang tur te leh eng eng emaw han inrawn ngai thil tam tak a awm a. Chungah chuan Building Committee-a kan han seng luh tak te, seng luh tak chiah lo te pawh an awm mai thei e. Kan khaw chhunga Engineer kan neih te, ten Architect kan neih te tiang chuan hna tla chawp leh kal mek thilah an finna te he hall a lo puitlin theihna tur hian nasa takin an thawh a, an chungah kan lawm tak zet zet a ni. Ten nichinah khan kan han ngaithla tawh a, Kohhran ho ten he hall kan sak chung hian mimal pawhin a ni a, Kohhran ho pawhin a ni a, tin chhungkua pawhin a ni e. Hun te, tha te khatianga kan sen piah lamah sum leh pai tam tak he hall a din theih nan a chengtu lawmthu han sawina awm tak tak an awm a. Tukinah hian an hming mal erawh chuan kan sawi chhuak vek lo vang a. Chung zingah nichinah khan kan han ngaithla tawh a, Pu Emsua ka thlah ten he hall kan han sak tan tirh chhoh dawn khan hei Pu Dorema hovin hei Pu Biakthanga te, mi hrang hrang Pu Suakatu leh fa te helaiah lo kalin hall sak kan bul tan chhoh mek laiin sum leh pai Thahnem tak min rawn pe a, tin kan hriat tak ang khan Kohhran hmeichhia in cheng nuai khat leh sing hnih bawr, Kristian thalai pawl in cheng nuai 16 zet mai te, tin Kohhran pavalai pawl in cheng nuai hnih chuang lai te he hall atan hian an thaw a khang bakah khan tha leh hun tam tak an ngaihtuahna te nen an seng a ni. Khang ho kan han lam chhuah te leh Kohhran mipui zawng zawng te chungah tukinah hian lawmthu kan han sawi a ni. Te tawp ber atan chuan he hall hawnnaah hian Kohhran mipui zawng zawng huapa thil tih committee-in a duh laiin Kohhran hian hmalakna zau tak kan nei a, kuminah hian, kumin chhoah hian kan Kohhran in danna tur biakinn pahnih kan sa mek a, tin zawl nuam lamah biakinn kan sa mek bawk a. Chutianga biakinn pathum lai sa kan ni a, sum leh pai thuah te pawh a ni ange. Mipui zawng zawng huap lo zawngin hetiang hian i ti mai ang tiin zim deuh zawkin kan han ti a, chung a lo tel tura committee in a sawm te tukana in hmel kan hmu a, he hall hawnna ah hun hlimawm leh pawimawh tak kan hmang hlo thei hi committee kan lawm tak zet a, lawmthu kan sawi a ni e. Le, tunah chuan kan hun tawp lam kan lo hnaih tawng a. Kan zaiin dingila malsawmna ka sawi anga tichuan kan hun kan duh tawk dawn nia. Kan Pathian ropui leh engkim ti thei, engkim siamtu leh neitu hnenah chuan ropuina leh chawimawina te kum kha tuaituanin lo awm zel sela. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim kan Pathian engkim ti thei a awmpuina te, a thlamuanna te, A kaihhruaina leh enkawlna duhawm tak chu ram tina rinna kan unaute hnenah leh inzah hnenah hian chatuanin lo awm zel rawh se. Amen.